tun tuma chuanin Jericho kula no chi chuar Rahabi Israel en thlatu te lo hum tu chanchin kha kan ngai thlale don ani Israel faten Jordan lui an kan ma khanin Joshua chuan ram en thlaturin mi pahnih atira khang mi pahnih te khanin Jericho an thlen khanin no chi zuar Rahabi ina khanin an va thlenga atoi zongin Jericho rorel tu ten an ron zon khan alo thuk ruwa an tlan chhuah theinan a pui ani kha ti chuanin hemi wang hian Jericho kul a chim lai khanin ama le a chung te chu an him pha ani ti Bible a kan hmuwa a chanchin hi Bible hian chip chiar takin atar lang lova ma sela Christian thirna tang chuanin Mesia thla tu te zinga khanin atel ta ti thei ani ta ni Jericho kula cheng kanan hmeichhia hi Bible atanga kan hmu dan chuanin no chi zuar ania Joshua bung nia kan hmu angin Joshua khan kanan ram an lak ma khanin en thlatu mi pahnih atira khang en thlatu te kha Rahabi ina khan an va thleng ni ina langa chu chu lalin lo hriat khanin Rahabi hna khanin mi tirin lal hna hruai turin atia achan chu khang mi pahnih te kha ram en thlatu an ni ti in lal an lo hril wang ani masela Rahabi khanin alo thuk ruta lal mitir hna chuanin an chhuah tawh thu le an la phak man mei thei thu alo hril ta zawk ani kha ti chuan Israel en thlatu te chu atlan chhuah tir ta zawk ani helai chanchin hi chu chip chiar zawkin Bible a khanin Joshua bung hnia khan tarlan ania soivek lo maila kan hretlang puivek thoin arin ome ti chuan midrasa chuanin khovelin hmeichhe hmel tha berber pali alo hriat to te zinga atela chungte chu Sari Rahabi Abigail le Estherite anni an soidana chuanin mi tu poin Rahabi anti to chuanin chople chilin an at chil ngal thin ni in an soini Rabi te soidan chuanin Israel ten ai kupta an chuasan tran tir lai vel khan Rahabi chu kumsom mi vel ni in an soya Israel fa te thalera kumsom li an wa vai lai khan no che zorna lama alo tlana kumsom nga ani thlengin chu no chi zorna lama chuan atlana ni chumi ni wang chuanin lal fapa emo miro puile thil ti theite khanin ani no chi zor kha chu an tlo ngai lova chu wangin mi te ril ruput mang chu a hre chiang hle ani a omzia chuanin khatiang milang sar le ro pui thu nei tu ten an tlo lo na na kha chuanin mi pui su khlek eng po hria se lal emo ro rel tu beng a thlen don chuang lo awangin ama dor tu te atang khanin thil ni pung tam tak chu a hre thei don ti alangani a ina local en thlatu te hna po khanin nangma ni awangin zam lo reng an om lo ati ni kha mi pui hlo na chungchang a hriat chu a soi chuaka a chan chu an hlo na chuan ami khwal te tan khan ngong anei thei tlatani midra sianin Rahabi chungchanga thil za thlak tak tak pali atar langa no chi zuar Rahabi tia kawania chu ani na ve reng ponia Joshua bung ni chang som panga a khan a in chu kho pui kul tlanga om ani sia kul chunga chuanin a om ani atia helai chang hi lelin thara chuanin kho kul bang ringa in nei ani atia New Revised Standard Version a chuanin for her house was on the outer side of the city wall and she resided within the wall itself atiboka chu chuan alan tir chu Rahabi in hi adai fem hle ni na langa chu chuanin kul chung lam le pon lam atang poin an dor mai thei thin ani ti alan tir ani adang le chuanin kanan rama a om shim kha ni in an soya achan chu ami cheng te shim kha miswal tak le ril ru thalo tak an ni ti in an soi ni Rahabi chungchanga negative lama an soi palina chu Jericho khomi ani kha ani le a achan chu Jericho khomi te hi ti boral vektur an ni sia Deuteronomy bungsom ni changsom pasari kan en chuan in ti boral vektur ani ti ani tlat si ni chutiang chu ni ma sela Joshua bung ruk changsom ni panga kan en chuanin Israel fa te zinga tun tleng hian alatel tareng ani ti in Rahabi chu asoi le thungani ti chuan Rahabi chu ram dang mi le chu an ram va bei turami chu ni ma se en thlatu Israel mi te akhongai na le an pathian po alo za sak awangin pathian chuan lo man thatak mai apea
ama le achung te chu thi na lakata ahum him bokani midras chuanin heta en thlatu pahnih zo chuan atir te hi Finehasa le Kalepa ni in atar langa anni hi bel votu angin an in thuam danglam ni in atar lang boka chutia mi ten en thlatu anga an hriat meilo na tura an in thuam danglama bel votu anga Jerichowa an valu chuan hetiang hian sumdong ang main an va au vel ni in an soya bel thami heta a ome adu apiang chuan local ula lo lei ve te u ti in ti chuanin Rahabi ina chuanin an valut ta Rahabi chuanin an ni chu lalberin azon te an ni ti a hriat khan thu ruk adu ta chuti lain Finehasa chuanin kei hi puithiam kania puithiam te chu vantir kau te ang an nia vantir kau chu mi te mu thei tur emo mu thei lo turin emo an du ang angin an om theya chu wangin kei chu I thu ruk ve kher ka ngai lo ka thian pa Kalepa hi chu thukrula ti chuan an hma a kalodinga nga min mulawang atia Rahabi chuan asoi ang chuanin atia ti in midrasa chuanin tarlan ania kan mizo Bible khan an panhi in athuk runge ya lom ti ril ru kan lo pu mai theya zo suwa bung ni changli kha kan en chuanin mai chia chuan mi panhi te chu ashwaya athuk ruwa ti kan hmuwa heta thuk ru ti hi vatis peno ti ania singular ania achan chu Kalepa chau athu ruk wangani an ti ni ti chuan hlo om aliam hnuwa chuanin Rahabi chuan en thlatu te chu thuron a peya tlang lampanin kal to u khai chuti lo chuan a tu te cheu khan an muhlo dang cheu chuta chuanin nithum va bi ruang cheu atia heta hianin midras chuan Rahabi hian Israel fa te Jericho khopui an lu thlengin pathian ompuina chu achang reng ni in asoya nithum hnuwa khanin an lo kir le ngei don ani ti kha a hretlatani Rahabi hian Israel fa te Jericho ti chetura an lo kal khan alo hlo mi alo wangin Rabi te chuan thufing te bung som thum pakhat chang som ni pakhat hi achung chang thuwa an hme bela achung te vur a hlo saklawa achung te zong zong chu puan sen lar sinin an om sia ti hi achan chu an inkara chin chia na turin hrui sen sei tak kha alo om tlat to ni Rabi chuanin pathianin Israel te tana tuipui sen ati then laya thilmak ati te alo hriat chuan Israel mi te chu zom ve alo du dei to ni in an soya Jeremia bung som paruk chang som pakwa a chuan hetiang hian soifia alo ni chi arenga olalpa ka chakna le ka kulpui mang annia ka inhum himna kolkil atangin namte an lo kalanga ti hi ania ti chuanin lalpan Israel te tana thilmak ati huna chuanin Juda ni lo namte chu lalpa zom turin an lo kal don ni in midras lama chuan tarlan ani ti chuan midras lama tarlan ani dan chuanin Rahabi chu kumsom li chung no chi zuar ani hnuwa kumsom ngami ni in apiang tharta ni in atar langa helaya hian mi mal ngai dan han zep velok taila heta midras in kumsom li chung no chi zuar anga atarlan hi han ngai to chuan adika ngem ti a ol hlea kan soitak ang kanin Israel te ai kupta an chua san laya kumsom mi ni anga soi kha ania thalera kumsom li an om chunga no chi zuar anga chut chuan kumsom mi vel ani tangin no chi zuar ani ti na nia makve tak chuni ma sela han ngai thazel potila ti chuan alo pian thar ta ka khanin heti hian a soya leile van telalpa thil pathum hangin sual kong kalo zo thina thil pathum hang vekin min ngai dam ro shui tuk verle kulbang te mang hian atia heta thil pathum hangin sual kong ka zo ati hi malpui mitle pum te ania tradition danga chuanin heti hian a soi thunga shui tuk verle zizakung tian khom mang te hian min ngai dam ro ati thungani heng ngai dam adil na man ruwa te hi en thlatu te alo tran puina man ruwa te kha anni Rabi tam tak chuanin Rahabi pian tharna chungchang hi a thalam zong in an thlira chu an thlirna chu Rahabi chungchang soifiana hian alangani midras hianin Rahabi chu a pian thar hnuwa zo suanen an in nei ti anem ngeta a tha te atang hianin kohanim an ti mai puithiam ani berang chu zol nei ni bokha pariat lai an lo chuak ni in an soya chungte chu Hilkia Seraya
Jeremiah, Maaseiah, Baruka, Neria, Hanamela le Salomate an nia thenkhat ngai dana chuanin zol nei huldi po atel ni in an ngai ni tin tradition danga chuanin buzia fapa Ezekiel po atel ni in an soi bokani tradition dang pakhata chuanin mosia kha athi ma khanin pathianin rahabi tanga zol nei lo chuak tur te chu pathian tharau ria tirna in alo mu tir ni in an soi bokani rahabi hi nama na le zetroa ang thawa Israel te zom tu piang tharta en tirna pakhat ani veya kovela hian zetroa khan abiak lo milem biak na pakhat ma a om lo thu asoya a om je chu zetroa khan milem biak na an soi reng reng kha chu alo be ve chin vek to ti na ni chu wangin apian thar po khanin alo ton to atangin heti hian asoya tuna chuan lalpa chu pathian dang zong zong te ain aro puizok ti ka hreta atia tin chu tiangin namana po in Israel rama ngot lo chuan leilung zong zong a hian pathian alo om love ti ka hreta ati bokani chu tiang pokin rahabi po khanin heti hian atia lalpa in pathian chu chunglam le lei hnuai lama pathian om chhun ani sia ati bokani kan mizo varzona kha chuanin om chhun ti hi atel lova nima sela kathulak na hianin JPS anti Jewish Publication Society siamami angin ada chuta chuanin om chhun ti hi atela wangin karon mang ta zo kani ti kha karon soi fia lokani e ti chuanin kan soi to angkanin rahabi pian tharna awang hianin pathianin ama mai baka Israel te po mal asom ni in an soya atha te a po zol nei an lo piang kan ti to kha chuti rualin mifing te zinga po khanin rahabi chungchanga hian ngai dana rol bik lova then khat chuanin a thalo lam zonga thirna an nei ve tho boka kan soi to angkhanin pathianin an ram valua turami te kha tiboral vek tura ati laya rahabi le achung te zwa an ni kha thil diklo ni in an ngaya achan chu rahabi te chung kwa kha Jericho khomi an ni sia Deuteronomy bungsom ni pakhat changsom pasaria khan tiboral vek turin atia ma se zo su abung ruk chang som ni panga chuanin rahabi le achung te chu chan him an ni thu alang le sini chu wangin a shem na angin rahabi thla atangin Jeremiah alo chuaka soilok angein an chunga thila tita chu number bungsom thum pathum chang som nga panga khan in mitatan chhun tu in pangte tan hling ati angkan chu pathianin Israel te chung churama omte an hno chualo chuan shem na tura avolok na khani ti in an soi ni chu tiang thir dan thalo chu mi puizi nga po khan anasa hle ni in alanga chu pong pohuat na timaila a engama ma lo soi sel ngot na ang chi kha a om zia chu rahabi tha ani awanga lo hnual suat ngal ngot na ang chi kha midras chuan aron do dalta he soi fiana hianin Israel mi te chuan Ezekiel chu no chi zuar rahabi tha ami ti in an musit mai dona chu wangin pathian le khathu chuan atha tu te le adin mun chu asoi chian alo ngai ta ni in an soi ani Ezekiel bung khat chang thum kan en chuan lalpa thu chu buzia fapa puithiam Ezekiel hne na alo thleng ta ni ti ani ta chi areng ani chu tiangin zol nei Jeremiah po kha rahabi tha ami kan ti to kha ani po soifia alo ngai ta Jeremiah bung khat chang khata khanin puithiam te zingami hilkia fapa Jeremiah thu te ti ani ta renga achan chu soito angin an lua tur ramami te no chua vek tur an ti thla kal zel an ni awangin an chunga khan ngai dan tiklo alo om ni in an soi ni chu tiang chu nima sela rahabi hian nung chang dik a entira Israel te solna nen chuanin adang lam hle ni rabi te chuan rahabi thla ami Jeremiah chungchanga thufing an man chu mi che tak fapa akong te siam thatu chu alo chuakanga mi sual fapa chu azil hawang ti hiania chumi omzia chu rahabi no chi zuar fapa akong te siam thatu chuan Israel mi dik tak kal sual to te chu ala haw don ani he thufing hian mei chenung chang thalo le bol hlo tak fapa chuan mei che dik tak fapa chu ashem ti atar langa chu chuan rahabi hlutna le Israel te mual phona chu atar lang bokani ti chuanin rahabi hian bible in asoi Israel ten ram an lua thua hianin
poimo na deuh a nei ve a en thlatu te a thu ruk na ata alak chhuah khanin pathian chuan Israel te hnena ram chu a pe dawn ani tih a hria tuipui sena thil thleng le amor lal oga le sihona hne an nih thu a hre tawh bawk a tichuanin khomi te khan hlohna an nei tih le an vai mei chuan Israel te chu an hlau vek tih a puang ani chu en thlatu te khan Joshua an hrilh chhawng ve le ta chu wangin Rahabi chu Israel ten ram an lua chungchanga khan mifing an biak ron ang chi oracle an ti emo zol nei ang deuh chu ania tichuan ani mai baka hianin meiche zol nei dang hi Bible hianin a soi ve thin boka entirna Debori le Huldi ang chi te tichuanin Rahabi chungchang chu thil pathum kana an mi meichia le no chi zuar angin a intrana masela Israel te ram thara khanin pathian thu cha keng tu le puang tu angin aron lang ta thung ti theini achan chu en thlatu ten a hne na tangin thil om dan engkim an hresia tichuan Rahabi chu Jewish tra te suna chuanin ring thar ti maila proselyte ro pui tak anga hriat reng alo ni ta a lal le zol nei ti thla tu anga hriat reng ani ta ni tin thuthlung thar lama po I so thla tu te zinga chiartel ani ta zel ani ole khati zong kha tun tumatana kan ngai thlak thei te chu ni le phot mei te se